kum sangkha zariat somruk pathum chaukhani in America rama chu mi hangsal pakhat Peter chu anupui fanau tenen vungo ho la muna na thokin an ha thei viau maya sa pho chuan rim taka chorin kut an thak renga sal an ni miawa wangin du thlan theina pakhat ma an nei lo Peter le achung ta chu ina ho in pa ber chu midangin an leya wangin anupui fanau te hlata a angai dona an chung kwa chuan tong train sal an ni miawa wangin an thu in an nung theilova thawang hau tu an mamo in sap nun rong ho chuan ran sa ang main an ngai sa thin ani an ina chuan vungo ho ron lutin pa ber chu ron hruai an tuma Peter chu tangna sa ve hle in vungo ho po chuan an du dan ang ngotin an hruai thei bik lova an zinga pakhat chuan Peter anupui chu silayatinin Peter chu vonan an manga Peter po chuan anupui an ka ai chuan ti in vungo ho thuang chuan a oma an zinga pakhat chuan Peter chu chutlu in boma chuan an khunga rel kong siamna lama na thok tura chhor turin Peter chu an phur chuaka afapa chuan apa chu thlahel hle in a zui ngal vata Peter chuan afapa hnena engtiknia emaw chuan karon lakir le em ang ti in afapa chu atong thlamuana Peter chu na thok turin vungo ho chuan an phur chuak ta ani Peter chu relkong an siamna hmuna chuan vungo ho chuan an phur thlenga chu hmun chu tra le ha thial na hmun ni in midum ho chuan chhun zan zomin na an thok thina na an thona sat ba ka kut an tua renga tlan chu tumte chu an lutan sak thinin eile in an hmuche ema vungo ho sal ni zet chu hre oman ti in Peter pon anupui fanau te chu angai tu ave renga vungo ho chuan Bible manga an rilru ne thinin pathian pon boy nei aphal thu chu midum ho an hril ve renga tlan chu atum an chuan an ui sathiam ho nen ran sa ang main an pel zui thin ani sal ho chuan an pu te thu chu an hnial ngam lova ti du da an tor ba ka rim takin na an thoka vungo ho poi an soi chuan mingo ho chuan an du huna an thata na an tho ba ka kut an tua renga Peter te veng tu zinga an ho tu pa fasela chu anun rongin midum ho pon an sakei hlova fasela thu chu a koyang ngilin an oi mai thin Peter apo chuan rim takin na athoka mingo ho chuan ha thok thalo le chaw ho chu tha an tum thina wangin Peter chuan asal puitlu chu tran puin veng tu pakhat chuan ka an tuma Peter chuan za taka bia in veng tu pa lakata chu an him thei shram ani zana chuan ar ang main midum salho chu an loya an zinga chuan Thomas som ve in Peter nen chuan anin koma Thomas chuan an chunga thil thleng chu hriat thiam harati in mingo sal ni reng chu aning viau maya Peter chuan lo hnemin John chu veng tu hovin an ron da lut le a Peter chuan asal pui beidong tak ho chu trong thlamuanin kan chunga thil thleng hi kan pathianin a hreveka chu wang chuan engtiknia emaw chuan kan la zalen ve ang tia trong thlamuanin John chuan pathian po khian keini vun hangsal ho hi chu enga tan ma min ngai lo wang ti in alo hniala an dumba ka sal an nia mihring ni ve thoma se hlutna nei lo anga chuan anin ngai ani ber mai atu khuwa avara salho chuan an hna chu thok tran le in Peter chuan veng tu pahnih ti chu angai thla a Lincoln chuan sal chhuah zalena tum thu chu lo soi dunin Peter pon be seina chete anei ve a veng tu pahnih chuan thil ein Thomas khan veng tu ho chu chir aron ra pera veng tu ho chu thin rimin Thomas chu ka hlum mai an tuma Peter chuan a thawang lo hau ngal vatin Thomas chu no pang mai film khurna chang la hra lo ani thu an hrila veng tu pa chu thin rimin Peter chu ka hlum an tuma an boss ber fasela chuan anau chu ron khapin Peter chuan thi theina apal tlang le ta ani
Peter chu khung ni in fasil chuan mingo ho chu pathian ang mai an ni thu hrilin midum sal ho chu ui anglek an ni thu an hrila Peter chuan pathian mit hmuwa anin an vek thu soin fasil chuan Peter hi midang lam tak ani ti a hria a Peter chu nget taka thlungin ui ma chuan an da a ui chuan bo char charin Peter a rim chu an hre thei bok Peter chuan asal puite hnena chuan thu soin Lincoln le a ho te chuan sal chua zalen an tum thu chu hrilin chirdiak huna na an tho huna tlan chu atum thu chu an soya hun rem chang a om ve le tlan chu tumin Thomas le John po chuan Peter chu zom ve an tum bok vun ngo ho chuan sal taksa chaklawa wanga na thok tha thei lo ho chu thatin an ruang chu Peter an khom tira Peter chuan ruang chu mun khata phumin achi puite ruang chu an chila su adur aken baka ama veng tu chu pakhat chau ani ti hria in tlan chu adu ani chuan atan hun thaber ani ti a hria a veng tu chu asu adur manga bei thutin Peter chuan athata ram hnuai lampan chuan tlan chengalin salthen khat po chu an tlan chuaka John chuan silai chu charin ram hnuai lam apan ve nga la ga tho chuan an hmu pha ho chu ka popopin tlan chu atum tam jok an ka phluma fasila pon sal ho chu ka pin Peter ero atlam po mana fasila le anaute chuan ui sathiam le sakor mangin sal tlan chu ho chu an zui ve bok Peter chuan ma hruain mi pathum lain an zuya an ma chuan dil pakhat kalkai tur omin Peter te chuan an dai ngal vata Thomas chuan ole a hlawa wanga daingam ve lovin ga tho ui sathiam chuan an ron pha a Thomas chu ron se ngalin ga tho chu an ron thleng chop chil ve ngala fasila chuan Thomas a hnena chuan midang ho kalna chin min hrilla kan chua zale nang che tia hrilin Thomas hlau lutuk chuan Peter te kalna chin chu an hrilla Thomas chu dila chuan ama atlan sengal tura hrilin fasil chuan aka phluma aruang chu ole ho chuan ron se ngalin midum sal nunna chu vun ngo hovin an hlut lo tak zet Peter John le Gordon chu tlan cheve zelin dil chu an dai kai theia Peter chuan film khur taka ram hnuai lampan an ngai thu soin John chuan kong omsa hian ka kaldon ti in akal rang ngal vuta Gordon chuan an zel dan tur Peter chu zotin Peter chuan kanin then ran vat hi angaya kanin then ran chuan man kan har dawang ti hrilin Gordon po chu akal rang ngala Peter chuan malampan vezelin amal puya chuan ka hliam ania atnunga chuan uibo thom hria in ga thowin an ron hnai to ti a hretheya Peter chu chaktaka tlanin ui hovin an phak lo tur chuan an tlana ram hnuai lam chu panzelin ama loka chuan in pakhat a muta Peter chuan a in hmu chu mingo ho in ani ti hria in mingo ho chuan sal an lo nei trova a hliam chu ram hrui manga tronin mingo ho puanzar chu a hliam tuam nan ruk an tuma film khur taka che chuakin fian pui mang chuan tui an ina an puanzar chu rang taka la in a film khur view maya film khur view ma se ram hnuai lampana atlan chu mingo me chano pang pakhathian ron mu in dar chu a khong ri ngal vata dari chu fasila po khan lo hreve in chu aron thleng ngala me chano pang chuan Peter atlan chena lam chu hrilin fasil chuan a zui ngal vata Peter chu anunna atana atlan chia in hale na asoi theilova atlan laklo lai chuan ding thutin apuan ruk manga a hliam atuam chu a phel ngal vata ui sathiam an oma wang chuan atlan thui thei tak tak don lo ti in hria in ui sathiam ho chu bumin arim re nan tuya chuan abiru a ui sathiam chuan apuan them chu ron hai chuakin Peter chuan alo en renga thom nei mi lova biru in fasila chuan Peter chu arin zon topa Peter chuan a him hri ti in hria in film khur takin tui chu chua san an tuma a chu ma chuan ole lian zet hian ron bei thutin tui chunga chuan a hnuk luta Peter chuan a thei topa lo beilet ve in ole nen chuan anin suala Peter chuan a chemte mang khan lo bein ole lian zet chu a vitlum ta ani Peter an upui chu mangchi awanga ron har thutin a pasal chu mumanga a hmuwa
afa te chuan thil om zia zotin an pa ho hun tur an zota nu ber chuan alo ho thoi tur thuwa changin a pasal na thoka vungo hovin an lak bo tak chu a thinge tam a hrebik lo ani zanania Peter chu thingkunga biru in wangwat sai trial akai hrol zet chu a chemte mang chuan a thian mol mola a biruk na hnuaya chuan a thisen farin Peter hi patur chhel tak ani bok fasila le anaute chuan Peter su nu chu ron chui mule to in Peter ana tha tak ole chu an hmuwa anaute chuan Peter chu minamai ani lo ti hre thein an tri ru tan to a Peter ole tha sa chu la in zanri atan an hemmina fasila chuan anaute chu fuin midum salho hi kan huai chialo ani chuan kan tan buina an lani dona chu wang chuan kapa soyang do khan midum du am ho hi kan rapet zel turani tia shilin midum ho chu zalen tir an laphal reng lo Peter chuan anupui fanaute omna lam chu pan vezelin tiang a hola eile in mumal anei lo awang chuan chawve to hle in uisa thiam hoin a rim an hriat lo nan dum ui chu a in noya anupui po chuan Peter chu lo tongtrai pui ve rengin an chung kwa hi damin anin mule theyangem an hrebik lova pathian arin na ngatin tongtrai to bak chu ti theih an nei lo fasila le anaute chuan Peter chu malkhalin tha nge an tuma uisa thiam nena an che da wang chuan Peter chu umphak nge an tum ve bok Peter chuan malampan ve zelin ama chuan thlamram pakhat hi a hmu chuaka thlama chuan chawlngal vatin eitur lo la om ang chu a engal zunga mei alo la nuna wang chuan a chemte chu ro lengin a hliam chu an depa baketa chuan meiling khowut vut chu da in khoibu a hmu lak tum chuan thingkunga an lona khoizu chu a theyang to ka tamla in a mei khu chu fasila khan ral khata trangin alo hmu ve a Peter ani ngei ringin mei khu omna lam chu apan ngal vata Peter chu local bole manin Peter chuan longleng a hmuwa longa chuan ru lo omin a pai chu ngal vata longmang chuan atum rampan le in khoizu chu ataksa chakna atan a ei bora mitum ru Peter a hiam beidon mai atum big low Peter anu pui chu apu chuan midang hnena a hral tur thu hrilin a fate chu abula a hruai theilo tur thu an hrila an pu thar tur chuan pasal dang anei tir tur thu hrilin Peter anu pui ngai tu na chu aboi viau maya a pasal le a fate a chan him thei dan tur chu ngai tu in midang hnena hral ani lo nan khola chuan a kut a bar luta a kut chu tina in che sual angin alanga kut thalo ani chuan midangin an leidu a ring lova a fate akal san theilo awangin a kut chu a fate ta na hlan ta ani fasila chuan Peter chu umzui ve zelin an manlok thei big lova uisa thiam ho chuan a hnu an lawa wang chuan zongris ve topin Peter chuan vaukam a thlenga a hmaloka chuan a thiampa John kha mu in John po an lo laman big lova Peter chuan uibo thom chu hria in John hena chuan irim an hriat lo nan dum hi in hnoi ve ro ti in an hrila John chuan lo du lovin ui thom chu a hnai tol tola an pani chuan tlan chhele in fasila le anaude chuan man ngei tumin an zui bok fasila te chuan an ron hnai to ema wang chuan biru in Peter chu thing koronga aluta John chu thingkunga lonin ui ho chuan an rim an hrangal vata fasila chuan John chu chuk tura thu pe in John chu a chuk du lova fasila chuan kapin John chu atlatha a fasila chuan a thiante omna zotin John chuan a hril du lova fasila chuan alu tan sakin Peter chuan alo thlir ve renga a thiampa tharau tan chuan tongtrain fasila te kalbo hnu chuan a biruk na atangin a chuaka a thiampa ruang chu va hmu in John a ruang chu zuhrai hovin an lo eya Peter chuan anupui fanaute omna lam chu chaklo chungin apan le ta ani Peter chu malampana kal zelin thom a hria a sakor rual ron tlanin an zinga pakhat chu akanga a hmaloka chuan in kang hmu in Peter chuan apan ngal vuta midum ho chuan zalen na an hmunai ti hria in lingkona awangin huai sen na an lo nei thara mingo ho chu thatin an lo tlan chheveka Peter chuan chemte nen in chung chu panin a film khur viau maya
dawhkana eitur lo om ang chu ei ngal borin room thawm a hrele ta Peter chuan in chung chu dap ngal vatin midum hmeichha naupang chaw tak khi a hmuwa Peter chuan tranpui ngalin pawna chuan a pom chuaka chu naupang chuan cross chu lo pe in Peter chuan a thidon ti a hria a naupang chu tong thlamuanin fasila nau pakhat chuan Peter chu a ron zong hmuwa silaya tinin a chemte chu pai ngal turin an hrila Peter chuan pai ngalin hmeichha naupang chu a thizuya Peter chuan fasila nau chu be ngal thutin cross mang chuan a vitluma a thianpa po chu silaya kak ngalin Peter chuan uibo thawm a hria a ram hnuai lama chuan tlan chele ngalin ui sathiam chuan aron uma Peter chuan ui chu lo kap leng lopin a biru a fasila chuan in kang an ro san tak chu aron thleng ve bok atu khua avara Peter chuan mingo ruang tam tak mu in lingkona sipai te che na ani ti a hre thei maya lai pui puak thom chu hria in lingkona sipai te omna lam chu apan ngal vata sakor pakhat hian ron su thal topin fasila kha ania fasila chuan ipathian kani hitia ka hlum tumin silai apuak thuaya fasila chu lingkona sipai ten an ron ka phlum ta ani Peter chu a chaw ema wangin lingkona sipai te chuan an enkol ngal zunga an damdo ina chuan hruain Peter chu nurse fel takin a enkola hun engemoti chung Peter chu mu betin anu pui fanau te chu manglama a muthina anu pui fanau te chu an dam nge thi engma a hrebik lo hun aliama Peter a po chu rondam vele in lingkona sipai za ho tu hne na chuan a in reporta sipai ho tu chuan mizalena ni thu hrilin Peter chu lo nei tu nge sipai ni ve adu an zota lingkona tana be ve tura so min Peter chuan alo rem tia amale a chung kwale a chipui ta tan zalen na chu a thisen fartop thlenga sual atum ve bok Peter chuan an omna hmun chu fangkualin a thiampa Gordon kha himdamin a hmuwa John a chunga thil thleng chu hrilin Gordon a hmuwa wang chuan alom viau maya an ho tu pa chuan mingo sipai lalte hmel hriat tirin uniform nen Peter chu sipai ani ve to dona Peter chu mingo pani chuan ron hmu in a hnungzang servel chu thlak sakan du thu an han hrila Peter chuan du chi alo ma se amirin pa chuan mi thatak an ni thu an hrila Peter chu in phelin anungzang volvel thla chu an lak saka mingo ho vokna vol chu anasa in an vokna hnu ma chu arap thlakin aran sasual ang mai Peter chu an soisa ani bermai Peter chuan an general chu hmu in an hmel ma ho omna chanchin chu an hrila an general chuan a hliam chu hmu in an zinga tel velo mai tur chuan an hrila Peter chuan na te chu katur thanga lawm ka theih top chu in kan zalen nan ka beyang tia changin an general po chuan an har thei bik lo Peter chuan lingkona sipai te chu zomin an ho tu pa chuan in zalen nan theih top in chuang ti in an fuya in dona mola chuan in kap hrepin Peter po chuan hliam atuara atira chuan a chan chezoka tangin Peter chuan a thiam te chu pui an tuma silai chu chelek ve in hmel malai pui pupa chu avaka pa phuna thar nein in dona chuan hne na an changta ani civil war chuan lingkona polten hne na changin sal zong chu chu azalen an ni a mitum laka rong taka cha thin te chu tha an ni ba ka ro rena dik chu an lan tir ani Peter chuan an in thlengin anu pui fanau te chu an lo om to lova pathian hne na tong try in a tong try zo chuan anu pui fanau te nen chuan an in mukhom le ta ani